manlin chuan kumruk chung itan kalo thok to a enga tinge ithin lung ka hne ve thei me lo enga tinge ithin lung min pek ve thei me lo jon shoning in laka ol samte in ithin lung I hlana ma se ke itana hun re tak lo thok to tu laka hian iril ru tlem te po ipe ve thei le nem ti ina changa enga tinge kalaka hian iril ru ipek ve thei lo ti ina zot nal buka gu chuan a chuan chu thu chang tur che chu kani hau lo su manlin in pek fel la I bungra zong zong hi khung vek la in mu to lo ang ti in a chua san ta ngal maka Shengran apa ina shengran aron luta apa hena chuan imirin em chu atlom ta ni mo ti in aron chong el sen khuma I mu em ne na chu ka changta ti in apa hena chuan a han chong khum phota apa chuan ka company a iron le phot lo chuan ne na chang ilani lo ala ti shama shengran chuan I pathian fa pa lama chuan tangzel phot mai ro a han ti a apa chuan kan company aron let la iril ru le theina zong zong hlan la chuti chuan hne na chu I chang zo kang ti in a han shil non le a shengran chuan kalo in ngai to ange ti in a chua san ta ngala a ina ho nu chuan yan chu avin yan room kong khar chu ava konga yan chu along mu hil to kong khar chu khar le in yan hne na hian kapa company a kalet le do na ni ti hi ingtin nge mo ka shil fe ang o ti in angai thwa rweng venga gu chuan aron langin shoningi abula chuan aron kala ron ki satuma chuti lai tak chuan gu chuan a chu a har hlol maya amu mang alo ni renga amu mang ma ni se alung chu a phudup tupa asana a han ena alung phu po arang chak hle maya rang takin alung po aron na ngal buka doctor chu kol ngalin doctor la chu a kol tlang thei me alo mai atu ka shoningi ron langin an in konga chuan tangshu lo ding reng chu a hmua tangshu chu a rui em mai le ngala shoningi chuan brother tang helai hian engei ti a ti in lo avabia a tangshu chuan shoning thil shil tur che ka nei sin ti in a rui lungpom to si nen soitur anga hmel hle maya shoningi chuan inti siara chungchang khem ni ti in zota tangshu chuan chutiang lam pangpo ni lo chutiang lam soi ka tum lo ti in shoningi chuan inti siak na a athil ti ten om tak mai kha soi chuakin engtin ne ka tiang ha ka chunga hian ti thei jok le ti in a chua chhal ta ngal zoka tangshu chuan chung zong chu ama shoningi ta na ti fe ka ni thu soin design azir chua theina na apui ve theinan ne na chan adu wanga khatiang thil kha ti ta ani thu asoya chumi rual chuan kan te tanga selian chho kan ni a enkol dun kan ni a har sat na tam tak kan pal tanga kanaw ang che in ken thin che ma se tu hnuwa hian shoning shil tur che ka nei ni kanaw ang che in ke en thei to lo che ni ka du che ni ti in a shil ta roi maya shoning I chuan makati ema adara achel na chu chumi tang chuan tal chuakin a om sona tangshu chuan thinrim hmel setin gu chuan a pek ai tha ka pe ang che ti in ala thlem zui renga shoning I chuan ka unaw pa ang che in ke en che sin tin baka mangai dang ka nei to ni ti in a changa tangshu chuan gu chuan ani ti ro engwangin nge gu chuan ang thi than bik enga tinge min thlan ve lo ti in a thin rim zek maya shoning I chuan brother shu I ruini kha ka han ho to nge ti in a chau sana tangshu chuan a hnunga chuan la putin shoning I chuan anam ta a chutianga anam ve le chuan tangshu rui bok si chu
stepa chuan a lum thata a chhuata chuan alu so in ni ko shelevin a let der ringot mai shioning chuan mang ang em in brother tang ti in azu aw lom loma damdoi in lam ron langin tangshu chu damdoi in khuma chuan amu a abula chuan shioning chu in thlashun hmel zetin ading zum renga tangshu lo har chuan shioning chuan doctor in chol hadam ri turina ti che a din hun lo thon omani lowe ithil min shil kha soi ka du a unaw angin kan sei lian du na unaw mangain ka mangai che a ma se chu ka mangai na chu I hliam ta ni ati a tangshu chuan kati pal lutuk shioning ka thu soite kha khongai ngai thu tak su o aron ti a shioning chuan kanin mu tori lo hi athazok lowin enkol tha ang che ti in na chwa sana tangshu chu a in chirin shi omati ema shengran ron lang le in apa company a let le don ani ti chu yan ni shila du si a shil chuan a din mun sang talutuk chu a du lo pha hlau si a aril ru boy em maya atuka apa company reindeer group lam chu apanta yan ni thona hmun ani wangin alo mu ang ti hlawa lukhum par nen ama ang lo tur ber in chein aluta company a thokve to phot chuan an pu ber fapa aron thok to don ani ti hresa in chibai an lo buk ta sup mai shengran chu a manuam thei hlol lo biru ril rupu rengin akala akal dan reng chu in hlia tlat reng mai hian akala staff te po in director su fapa kha anilom ni ti in an phun sep sepa a om dan chu ho tu sang om dan tur po ang hlol lo biru chung zelin a room chu apan ta zela yani a hmulaw wang chuan ti fu in ti zetin thoveng takin alukhum te chu a room thut pha chuan han vom nga thora anung lama tangin mei che pakatin chibaya ron buk thut a phona sa te renga sin tungei ni a han tinghal phota chunula chuan a secretary ani thu soin mamo anei huna ko le mai thei turin a chwa san le tari a shengran chuan a room chu han enkwala a hoi he reng chu a hu hian a shata chuti lai chuan tangshu ron lutin I ron lu swal tlat I office ani to lo o in department chu in hnuaiah zawk khuan in om to dona ati ngala tangshu chuan ka hrialom lompui na thu ron hlan tur che na lom ka lo kal kalom pui lu tuk che u naw pa thil pui mo danga om lo chuan ka kal le ngalange ti in chuak turin a in hera shengran chuan lokin ino hi keng chuak nga lo ro o aron ti le a dokana chuan tangshu no man thin chu alo la om wa a tangshu chuan ala a achwa pui ta ngala achwa nu chuan shengran chuan a secretary chu kowin department dang shim chu ka phalna la lo chuan ka office omna floor a hian an ron kal tur ani lo chu vapuan zar tir nga lang che tin ka office ka du lo ho hi ka lo thlang chhuak kanga ida chhuak vek bok don nya ati ngala zan lama shengran chu guchuana ina kalin company a chura huna mandana shila guchuana chuan engtin nge I biru kluan thak theyanga shilo mai ta che I thu preng thei don chuang hlei nem ati ngawa shengran chuan yanin pa ti hausak na zara na sang thok ve ngotte angai san lo thu tu shilin yani hena apa company a join ani ti a shil ngam lo thu chu a shila guchuana chuan ani chuan engtia re nge thu pituma a sha chwa huna engtin nge iti anga a han ti le ri a atu ka shengrana a office atanga chuakin in hnoi lama a chuk tur lifa chuang chu yani aron lut ve ta thut mai shengran chuan alu hiat no ringot to a yani hnung lama chuan banglama hoi tlat maya chuti lai chuan yani chuan ju shengran tin ron ko ta thut shengran chu aphu chiang ngei mai engtin nge ka in chei danglam chungpon min sha theya ti in awatlon hala atuka shengran chuan yani hne na chuan chulu khum par khum chung bok chuan vo in chu kanin dei donem ni ti in a soma in dei tur chuan an pahnih chuan an chhuak duna yani chuan
alukhum po chu phelna chang shilvina ngai saklem lawa building pakhat ma chuan dingin yani chuan makatia indei turin helai hmuna hian min hruai emaw ti in azot na ngala shengran chuan ni e yan in nei to mayang ti in a som ta a yani chuan in nei lam chu alo ngai tua me alo thu a shila in bo sai ni hun po pilawa chu tianga in nei puya a som tarimo chu mak ati thule a in rarin lo thu te a soi ve boka shengran chuan thil ni na dik tak apa company a join to thu te chu a shil tatlang lo a yani chuan ani chuan enga tinge nimin khan dot min shil ti in a chua chal ta ngala shengran chuan akal san pha a hlau ema wanga shilawani thule ama hlok nan ni lovin apa chanpui ve adu awanga apa ta na ahun le athiam na te a theina te pek ve adu awanga let ani thu chu tlang takin a shil ta a yani chuan chu tianga dot alo shil kwal mai chu thinrimin kalsan atuma ma she shengran chuan lo awle tin ama awanga ahun man shin dan zong athlak danglam thu te a shila tunma a nula shang akoplor chin te chu abansan vek to thu te ama wanga ain thlak danglam to ziate ama nei theinan chuan din mun chebera din po poi ati lo thu te soin chumiti lanna na chuan alukhum chu a han phel ta a alu chu alo ziat kol vek chuni in yanin chu thila mu chu enga tinge engti ziange ni enga tinge khate ti in anui zalutuk chu ain sum thei to lo shengran chuan min za pui ta mi a nui za thla le ka min muta mi ti in a han zo ta yani chuan khatiang zonga ti lan khet ka ngai hli nim tianga ni ti chuan engtinge in chunga in nei certificate tur te kan ti felanga thlatela ka ngai don sin khatianga lan kha idu emni a han ti ta a shengran chuan ingmo tu na khani soi yan kamangai che ti le pom arwa ngala in chunga chuan in nei rem ti puina laturin apom lut ngal ta chunga shengrana pa company lama gu chuan ale shengrana pa an long langa an tho dun to do na wangin an tho dun na tur le kha te ziak felin shening le shengran po an bula an om ve boka thata ka thok dun turin du sakna te in hlanin anin beluama inti siak na a design ro pui zia le a moi zia te adang lam big zia te chu gu chuan hne na chuan shengrana pa chuan han shila gu chuan chuan khathila khan keima chau faktur ka ni big lave ke assistant hi ani hi amin puina sa ema tin design lama po rem asya in angai to na thaboka tun tuma kan design a khan akut atho chuwa chuwang chuan apuina zar liawa khathil kha kan ti lo tling the ni shoning hi faktla ka ni an ti a shengrana pa po chuan shoning chu chibai te buk ve in shengran chuan apa hne na chuan kapa gu chuan assistant hi jang shoning ni a tunma a inwaya thok chin I tho pui chin jiang gwangda fanu khani hi ti in a han shil ta a apa chuan jiang gwangda fanu moi ni a ilowa puitling to em ve a ti in a han chi bai ve le ri a meeting room an chwa san do na chuan shoning chuan nu adola shengrana pa chuan shoning chu ngun takin ala enchar chara gu chuan in lamaron lang le a shengran chuan in ti thei takin gu chuan hne na chuan an in nei certificate chu a han entira gu chuan nangni engtika nge in chet ve don le a han thingal boka chuti lai chuan yani ron kalin jo chengran khathil kha I mu piang hne na mu tir zeli tum mia ti in aron khaka zanre e hunan ya ron kal ro u ti in an pathum chuan zanre ei turin chaukalam an pana
Shawning ei tur siam tui hnai tak tak te chu ei turin do kan an kil thapa an ti ti na chuan yan yan ni le shengran chuan in nei to tur angin an tur reng maya gu chuan a chuan a din huna hria chen em awangin in nei han ti rum rum po chu angai a thalawa an din hun in an lo zia te chu angai to a Shawning po chuan thil dang soi to ro uti in a lo khap bet ve vata hlim takin chu hlui an kil hawa company lam ron lang le in meeting an neya gu chuan a chuan London lama tangin an library thar tur sakna tura design siam sak turin an company chu an ron som ani ti soin chu project chu thei to pa be ho le turin Chanral puya a thian te chu somin he project hi kan ti lotling the ni chuan chu building om chung chu kan zawai ming hi library banga chuan tar ani to don ani ti te a han soya atim te po chu an phur tlang le hloma chu project be tur chuan an han tang khom le ta thei top chwa in an boy pui le tlawa ha po an ha a in lungrual takin mani na cheu thok turin thei top a chwa le ta sang sang mai athima var thulovin zanlam thlingin Shawning po na a thok ha em ema a chang le sofa te chuan alo mu hil le ringot thin amai ro chu abula ama hmangai em tu gu chuan a omin gu chuan a chuan a jacket te chu a han sin tira Shengran office lamaron lang vele thunga yani ani chu thin rim zetin ron luta engwangin nge assistant turin miron ti ve ringota department danga ka omani ti isherenga nilom ni ingthil nge ti tuma ti inaron zota Shengran chuan gu chuan a po Shawning assistant ani thawlom khatiang chia khan mu tam che ka du a ni tin a ma a tam in muila ibula omreng theila ka du velom alo ti a yani chuan paper a chuan a in resign na a ban na lekha aziak na ruma gu chuan a ron lang le in a zo te ice cream chu lung oi mel zet in lo thlir renga chuti lai tak chuan alung chu aron na faka zoi muangin sofa a chuan a on tarwai roya Dr. Pil chu kol nga la tuma ma se a khol ma in ni ko shelovin a omta a aron har le chuan atu khwa lo var to a asana chu a han ena alung phu ret chu asang hle ani ti a shingala enga tinge hetia ko om thut mai chu le ti angai to in company lam aron lang chun zom ngala an project thar tur boy puin staff te nen an boy noi noya ma ni na cheu tokin an boy em hloma chuti lai chuan gu chuan alung chu aron chiang lo zwal thut mai atak sa tang chuan electric pe chuakin an khol zong le light zong chu athim ta chuap maya wangkai chuan kalova en fiange ti in tho thoya Shawning chuan gu chuan a lam hoin thil dik lo om lo avathli thlai ngala gu chuan a chuan alung din mun chu a thalawani ti sha in a office lama alu san ngala Shawning chuan thil dik lo omem ni ti in a ron luta boss I omdana vadik lo ve I thatche empty in avabia a gu chuan a chuan ka thalom ka thalu tukti in a lo thup thlata Shawning chuan ani chuan a china current thim kha nangma ti ani lo mi ti in a zota gu chuan a chuan ni lo ve engtin ma ko om hlei nem ti in a phatlata Shawning ron langin reilo te a gu chuan a po meko drinks khain aron kal ve a chuti lai chuan an pi a nu pakhat naute bom chel chuan ati ti pa in anaw bom chel lai chu a thla zoka chumi lan chuan naute bom ke chu lirin naute bom chu kongpui lama aron lir thlata mai kongpuya chuan chak takin bai ka ron tlan buka naute chu asumai dona gu chuan a chuan chu mu in rang takin awatlana naute bom chu nam sonin bike chuan
gu chuan a zawk chu a su thal ta thup mai Joining itu man mo zetin an patlan ngala mipui po an ron pung ngal tuaw tuawa Joining itu an trap chungin ambulance ko ro u ti in gu chuan I thale mayang ka omania o I thale turani ti in a aw lom loma